A senior tawh a leng tar dawn tih te hi chu ti ve mai mai a ni. Marjorie Filterman leh Bernie Littman te hi kum za an tlin hnuah an innei ve chhek chhek chauh a la ni. Marjorie hi kum 102 mi a ni a, Bernie hi kum 100 mi niin anni aia inneih upa an awm lo va, world record an siam. An pahnih hian an kawppuite an sun ve ve tawh a, kum upa te an enkawlna hmunah an inchhar thar leh a, tar viau ve ti lovin an inhmangaih ve tlat. Tuak thar te kum belkhawm hi kum 202 leh ni 271 a ni a. An pahnih hian tu mai ni lovin tu chhuan te pawh an nei duah tawh ti ila. Marjorie hian fa nei lo a, a pasal fa hmasa te atangin tu leh tu chhuan thlengin a nei thung a. Mak danglam ve ang reng tak mai chu an pahnih hian University of Pennsylvania an lut ve ve thin a. Mahse an nula tlangval lai hian an intawng lo a. Kum za chuang an nih hnuah khuanu samsuih ang chi kha a thleng ve chauh. An tu leh fate chuan tuak thar te hi an lawmpui a. An kawppui hmasa te nen kum 20 chuang an innei a. Tunah kum 100 an nih hnu velah hmangaihna an chhar thar leh a, a hlu hle a ni tiin an sawi. Hmandeva plastic surgery ti nasa electric in a man hlei thei loh te khan thu thar an rawn nei leh a, sawi zuai zuai teh ang. Switzerland a cheng socialite kum 84 mi Jocelyn Wildenstein-i hi plastic surgery avangin a hmel zawng zawng a bo vek tawh a, zawh te hmel a pu tawh e tiin a hming lemah Ketumen tin an vuah hial a. Mahse tun hnaiah Jocelyn hian plastic surgery a hmang ngai lo hrim hrim a, a hmel chhiat dan hi a pianpui, a natural hmel a ni e tiin a chhal ve tlat thung a. A chanchin sawini khua plastic surgery thatpui lem lo, hmel chhiatpui zawk an ti thin kha dawt nin a chhal ve tlat a ni. Jocelyn chuan interview-ah hemi chungchang hi a sawi chhuak a, Plastic surgery hi ka la ti ngai lo reng reng, enge thleng ang tihah ka confi lo a, hmel chhe deuhah te ka chhuak ang tih ka hlau avangin ka hnaih ngam lo, a ti. Botox erawh chu a lo hmang ve zauh tawh a ni awm e, mahse thatpui teh chiam lo a, chuvangin a hmang tawh ngai lo niin a sawi a. Botox hi keimah a thawh dan a danglam a, vawi hnih chu ka hmang ve chhin tawh. Ka allergy avangin tawnhriat duam tak a ni lem lo a, ka hmai a vung a, a thawk tha teh chiam lo hle, a ti a. Hei bakah hian hmui tih chhana tan te an hman thin, filler tiang reng pawh a hmang ngai lo niin a chhal tel bawk a ni. Jocelyn hi a pasal then tak billionaire Alec Wildenstein-a a larpui a. Kum 1980 chho atang khan plastic surgery hi a buaipui tan nia chhal thin a ni a. A then phei chuan a pasal hlui hian zawhte lan dan anga a lan theihna turin plastic surgery a tih tir ni ten an sawi thin a. Tun tum erawh plastic surgery a hmang ngai lo niin a insawi ta tlat mai a. Amaherawh chu a plastic surgery ti hma leh ti hnu thlalak te erawh a inthlau viau bawk si a. Plastic surgery a hmang ngai lo tih hi awih te pawh a ti har viau mai thei a ni. Hetih lai hian plastic surgery hmel thatpui teh chiam lo ve tho Donatella Versace erawh tun hnaiah a rawn inlan leh a, a hma aiin a hmel tha leh tawh zawk. Pathianni khan London-ah Donatella hi lemchan kaihhnawihah mipui hmaah a inlan a, a hmaa chuknat hmel deuh kha a ang tawh lo. A hmel lan dan a pangai ve lutuk tawh a, kum 60 pakawmi niin hmai mar pung ngaiah a vun chuar te chu a inhmeh zawk a ni ang. Social media lamah an sawi duh hle a, tun tum chu plastic surgery fuh zingah an chhiar tel ve tawh a. A doctor pan hi zawn chhuah chi ni e te an ti a, a hma zawng aiin a lang naupang bawk a, a hlim hmel zawk e tih teiin an sawi zui hlawm a ni. Hetih lai hian zaithiam Meghan Trainor pawh plastic surgery a lo ti nasa deuh ni tur a ni. Tun hnaiah a inchhir thu sawi chhuak a. A nuih pawh ka nui thei tawh lo. Nui tur chuan ti fe ngai tiin a sawi a. A nuih hian a hmai a naiin a tang thei hle a, a hahthlak em em a lo ni awm e. Megan hian Botox a hmang nasa mah mah niin a insawi a. A chal ti danglamna tan te, a hmuia filler a hman te chu Mawipui a inbeisei ang a ni ta lem lo niin a sawi a. A plastic surgery hian a nuih thlengin a ti buai a. Han khik ve hle pawh tum mah se, sada hmuam nuih bak a tlin tawh meuh lo a ni ber e. Megan hian ka thlalak ka hmu thin a, hlim hmel ka pu lo va, vawi hnih mang maiin ka ner deuh sung chauh a. Ka lan danah hian puih ka mamawh tak zet a ni, tiin a sawi. India lamah thil ropui lo tak tak kan nei leh tawh e. Gujarat-ah chhungkaw pakhat chuan an lirthei upa tawh tak mai an phum a. Lirthei vuina mi 105 velin an telpui a. Polara chhungkua Parda Singha cheng te hian kum 18 chhung chu Suzuki Wagon R an chhungkaw lirthei atan an lo hmang tawh thin a. Lirthei satliah mai ni lovin an chhungkaw mi leh sa ang deuhah an ngai nge an over ve hrim hrim ni. Thirchhia tana pe mai lovin an han vui deuh thlap a. A vuina tel tur hian mi an sawm nual a, mi 105 velin an telpui a ni. He lirthei hi an vanneihna thlentu an tana chhia hlawrin awm angah an ngai a. Tunah phei chuan lirthei man to Audi thlengin an nei tawh a. Mahse, Wagon-R hi an bul tanna leh an vanneihna thlentu a nih avangin mumal taka thla an duh niin an sawi. A thlan tur hi fit 15 vela thukin an lai a, pangpar nen lirthei hi an cheimawi a, puithu takin an vui a. Vaiho hi inhalral thin an nei a, lirthei han halral em chu an ti deuh a ni maithei. A phumin tun tum chu an inphum. Invuina senso-ah hian cheng nuai nga bawr vel an seng a. Wagon R pual hian Samadhi an tih inthawina hmun chi khat te an siam tel bawk a ni. He lirthei hi kan bul tanna, kan hlawhtlinna kawnga min puitu pawimawh tak a nei a. Kan chhungkua thang thar zawk ten a hlutna hi hre ve se tiin hralh chhawn an duh lo a. An lirthei phumnaah hian thing phun a, thing chu a thlan anga hman te an tum a. An chhungkua hi insak lam company atanga zi chhuak an ni. Lirthei phum hi thil thar erawh a ni lem lo. Kum 2017 khan Uruguay-ah lo neitu pakhat chuan kum 48 chhung a lo hman tawh a lirthei a lo phum tawh bawk a ni. Bihar-ah khuan Araria district a awm a, lei letah lei an dawh ve ngawt. He lei hi kawngin a pawh miah lo a, a tangkai loh dan tur chu kan hrethiam mai awm e. Official te sawi danin Pramanandpur khaw bula lei an dawh hi CM Gramin Sadak Scheme hmanga an siam a ni a. An ruahman dan chuan kawngpui kilometre hnih leh chanve bawr vel an siam dawn a. Kawng kalna turah hian mimal ram a awm nual a. Heng ramte hi lei zo mang hlei lovin a laiah lei an han dawh nghal thawr mai a. Nakinah chuan kawng kan la chhung pawng dawn a. He lei hnuaiah hian leilet neituten tui an mamawh an la thei dawn a ni tiin an lo siam lawk a. A thlunzawmtu tur kawng pui ber a awm chuang si lo va, tangkai lo ve tak chu ni. He lei hi fit 35 vel a sei a ni a, Rural Department lamin a sak hna thawkin an department mi leh sa te ngei pawhin ram lei khawm te he project tihhlawhtlin lam hi kan thupui vak teh chiam lo an ti ve hial. He leilet hnaivaia cheng te phei chuan lei hi engtia hman tangkai tur nge tih an hre lo va. A siamna atan hian cheng vaibel chhe thum bawr vel sengin lei tangkai lo turah chuan a man a tam khawp mai an ti a. Lei hi kawngpui zawmtu awm lovin thlaruk vel a awm a, kawngpui rawn chhawm thuai se kan ti hle mai tiin an sawi a ni.